TVS Raider hi voin chuka khalle chin dona kal photila khochunga kan tlan kual photanga chuan chuta tang chuan aizola kong chhober pola te kan te sango TVS Raider hi 125cc nia chuan 11.2 bhp vela pechuka 11.2 vel bok torque nei ania chuanin iGo assist ania iGo assist khan 11.75 vela a torque current up ta iGo assist chu eco mode le power mode hianin eco riding mode hi eco mode le power mode om ta power mode hianin riding mode power mode da hian iGo assist ka function thei ta hei tilai battery lem ron om hi ron full huna khan battery power mang khan torque chete 0.5 nm torque vel kha ron siam bel ve ta hemi a battery charge ko full vele chu ve chu iGo assist function dan ania en torque te po khan om tho video pasal ma khan galo soi to kha kami ang khan de mai ta torque chete ron pui ani chu chakna chete aron siam bel power khan mo ma set function rang thei lawa power motor da hian hei ron full chi hi chu torque chete ron boost don tin ani chu chiang mai ama hi ke za som ni pani ari dania chuan liter som alenga tanki a hian mileage hi kilometer somnga 55 kilometers per liter ang vel mileage claima chu petrol hello khop mai full tank in liter som vel lengta ta hian kilometer sanga somnga a claim lamin chu taila kilometer sanga vel chu full tank in tlan thei don tin ani chu a so te nom dap dapa TVS sim chu ka experience so atangin ka experience atangin a so he anuam a so dam dap a so hi ka du chi takani thin ronin te po mania kan right puya a so nuam khop mai kong thalu tuklo metal khok le anga chi te tlema le thi lang ha chi te a so kha ka du riawa ronin te kha at suspension travel thui takani lowa ronin te po kha ma sela a so kha anom tat he po hi a so hi nom tho ari he TVS tak main ron por de shaka mase pengcheng tham khoparing ni si lovin aman he noi kha ching kha sangli le ti chove la nia chuan anung hi drum brake ama disc brake ania this dual disc version te po kha om thowa a seat te hi adup nuama a so nuam boxia commuter class ani angin kho chung vela khala tan chuanin thadon lu tukrengat petrol he si lo mo ama hi azanga an lek kol vela nuama petrol he lo boxia khala ul samme mem boka chuan ka keima du dananga chuanin a handlebar hi chete in he in sang shat selang chuan thadon mangyo ti chu lu kan neya 511 fit nga le inches som pakhat vela sang kan ya nung sang te hi sei ve lo ka mo khabang khan a handlebar hi chete in sang shela kati maseka ka chu problem ating chan lawa ati san the ya ei riser te po aftermarket parts angin atama handlebar sang de ulak te bo mai the don ta ka chu engma problem om chan lo technical review tak tak ang ka chu ka tivak don lo boin achuan lema aizo khachunga hian a practical em kong chho tak tak ate hian a practical em ti velte en tur khan ka keng chu kan le bera veng noi chho a le veng hlui chowa kan ka test lo na chu me ma in ti hian khachung vela ka tlan kual photanga enge traffic jam kar te kan kong tilai chep ki koi de le ka te hian enge an ti en tur khan voi chu kala chok le ani te bera akwa je cheta ma te hi lekan um ko mai khachunga traffic jam kara te khalan op ton lutuk ta ni
TVS chu kan hriat theuh angin tlang ram mila siam an ti thin kha a gearing te pawh hi dik em em a suspension te pawh hian kawng thalu tuk lo te pawh ama kan Aizawl kha chhung kawngah phei chuanin thal tuk ringot a suspension hi maw tlan chak pui tur pon he bike hi a tlan ve thei viawang handling hi a zia reuh lutuka rider tha ka tih deuh na chu a seat a tup nuam khala nuam TVS a hian a duh tan chuan loan in a lak thei a down payment tlem te in chuan sarkar tok kher lo tan pawh loan in a lak thei a heti lai chawai hian ka tlan leh photang spare parts hi TVS chu a man te tlawma India siam ani na wang hian a man te hi tlawma second gear spare parts te pawh a man a tlawma a maintenance how dak don lo a TVS thatna deuh chu India siam ani wang hian a man hi tlawm thei deuh hleka ma se India siam ti wang khanin hi man anga ei thavak lo tura kan ngai angot khani to chi lo a product hi tha em to a TVS kerlo pawh India siam product lir thei bika adang pawh hi a tha em to a chu wangin hamara de si an thavio to nia second gear ania third gear in tuna pawh hi chaw nuam sa deuhin ka tlan thei chu wangin kan Aizawl kha pui chunga hi chuanin a practical ve vio dawna chuanin KCTVS a hianin kami Apache RR310 le RTR310 kha anniversary edition a color moi deuh mai kha ron thleng to a adu tan chuan stock a awma vale top thei chuan VTO kit kha ron ningal veka adjustable suspension anung le ma chuan brush coated chain tite kan hong song kha ron chungal veka adu tan chuan KCTVS lama a bel chian thei reng veng hlui chho lama gas patang first gear hi chuan in ang azo bak khopa tlan chho zela first gear in kan tlana tlan chho zela second gear lak thei dona second gear tlan chho zela chhok thei donem komple ma lo chia speed down chatanga ya tan chei sham first gear le patang tilai kual lang lo deuh laka first gear in kan chwa chuan adelang second gear la toa zo thamak mak pameu mai third gear la sinang third gear in tan thei hian second gear alu le dona tilai hianin ikomotin ka tlana azo thamak tiau mai hetilai chawa hi chuanin boina lo pot maya chuan to ta chuanin veng hoi chho lama son phei leila veng hoi chho pawh hi first gear chu da zo vek tawna first gear in ka chhuak anga chuan al klo line second gear ak lut anga chu chuan potlang vek ka tum dawn second gear a lut chi a zo thaviau mai hetilai hian kual ul deuh mai awma ta hian speed down thatanga ya second gear in kala chho zela trăng thei phian mai he bike hi 125cc nia chuan kg somsarin pali rit kania ke mai veng noi chaw pawh hei second gear in min pot char te ya chuan he tilai biakin an lai hi kual ul deuh hlaka downshift loin kual thei donem kual thei mai tilai hian kual ul deuh hlak lai om le a na pot chho zela second gear char tha ka ti deuh chu azo to don lo mo ka ti to nu hianin ti treya pot chho zela hei tlan chho zela kung hi chho ul viawa veng noi chawa he bike hian he tianga a po thei chuanin Aizawl ka chunga hianin han moina tur omin ka hrelo a chhuwa chho don lai hi chho ul le deuh laka hei second gear in kala pot chho sara chuak chho trap chuak chho ta Ini kalau mau yang sini kan apa? Ketelan dia mau ke apa tapi second gear jauh kat mana?
tuna hian a voi ni na katlan le do na china khan power mode in katlana tuna hian eco in katlan chho ve le second gear thawin kan la theng em kan na second alu chia hetilai kwal tak hi tlem in tricky ve do laka eco mode in second gear in la pot chho tuang se le tilai kwal a khan tlan chuak the don em enang tilai biakin kwal hi kwal ul deuh laka chho bok sia a kwal thei zela tilai pawh hi second gear in tlang thei don em kan nen zelang tlemin momentum ka loss deuh laka a zo lo deuh khop maya asila hei kana tlan chho ve zel ni tlan chuak thei don em niam zo eco in katlan me ka tuna hian eco a hian igo assist kha om lowa igo assist khan a triple warin tlemin tor ka ron siam kan ti to kha atlan tlam chho zela zo no ne thleng chho no ne thleng chuak le ta downshift mi alo in second gear in tlang le ta second gear tiang em thì các tuần in chiang ai rồi có chung tuần in hay bài kia in buổi nó vấpผมđầuตัวเราอย่างcon thổที่ข้านhay bài kia ta phải là đón tới là cái CTVS làm bằng cả công thổ tắc tắc ai rồi có chung tuần in công thổ ber ber à thế cắt làn bùi này cắt tiếng second gear raport rõ vect tuần in ai rồi có chung tuần in problem om lo wang ko chunga tlan nan chuan kong chhowa mo in phur chuan ka hrelawa in mi phur in ka test lawa hre reng tu chu 125cc nia ma se ka kong chho a second gear in pot chok par theita thadon riau atira khanin kan lak chhol him khanin he bike hi 0 km ania tilai odo hi tuna he kilometer som hi pani vel ani to ka tlan pui nual to atira khana break hi avan changle rute ka te ma se bike thar hi dir thei thar hi bike lo po a break hi la in man ei rol lo ni thina kha wa khana break hi tira tak na thawak lo thi tang puya te ma se hei kan tlan puya ai man thato ko mai anung hi drum brake ania mai disc brake ania combi brakes mo anung rai na ma man tel thata chola ma me na nung kon te ma kal ve thota a kha te kal mang ania overall anga chuan he bike hi ama class a chuan thatak ani aman hi phu via boka petrol hello boka ke CTVS a hian du tan chuan va en thei a test thei boka khal chin theia soi tong khan lon in lak theia ta hian in information chang chang alang theia odo te kilometer per liter ang chei mo average fuel economy hi lang boka 40 kilometers per liter kalak chhol himun rang 40 km per liter ang hi te char chara hi mileage hi 55 kan ti kha 50 a po da tai la thashim thin thota chuan tila hian navigation alang theia chuan phone app nen connect in ta hianin ta tang hian voice command te chang ti thei boka chuan rpm le trip meter te gear position indicator te alanga chuan speedo chiang ta ke lang boka chuan ta hian gear thak khun a injecta gear thak khun tia khan up gear down ti velar inject theia bike tlan dana zirin gear thaka hune ti meron shil tina di ber chu chuan battery voltage chalang boka power le ko mod igo kha power mode che hian a thoka eco mode hian igo assist ka thok lova chuan automatic start stop kha eco hian a thok boka omzia chuan tia din char charin maron thita a chuan throttle her le zeu khan ron nung la mai ta a kha kan tha thawang a petrol hi phechar chara kilometer som ni ve ka tlan to langai reng petrol chu he lo deng khop mai tikhan ke CTVS ko thleng phei dona he tilai kan thre thewang khan noi hi
service station ania service station chata kan nei a chung hi sales vel tina chung hi showroom pa ngai mo tan chuan KCT West lama hian he bike hi en thein om tikhan video lo en tu song ten chunga thin lu takin lom thu ko soi e bye bye dalut nal don me